May ni khat kum 2006 zingkarah khan nu pakhat chu a fapa apartment ah a va kal a. A fapa apartment hi Hirasuka City, Kanagawa Prefecture, Japan ah a awm a. A fapa hming hi Minehiro Yamaguchi a ni a. Kum 35 mi niin a fapa hi va hmuh tum hrim hrim a kal a ni lo va. Apartment luahna building neitu chuan apartment luah man a pek loh reng tawh vangin a nu hi a lo be pawp tawp a lo ni. A fapa chu a inneitute hian an be fuh thei lo va, kawngka a hawn theih bawk si loh vangin a chhang duh lovah ngaiin tih ngaihna an hre lo chuan a nu hi a lo be pawp tawp a lo ni. Tichuan kut ruak tawpa a fapa va tlawh aiah tiin chawhmeh leh thei i lo te leiin a fapa chenna apartment lam hi a pan ta a. Mina hero hian a nu hi kawngka a lo hawn bik lo va, chhana awm tak lovah chuan engtin tin emaw ti lui naiin kawngka chu an hawng an lut ta a ni. Chutah chuan an beiseih phak lo leh an rin phak loh thil chu an va hmu ta a. Mina hero Yamaguchi chu kawngka hawn chiah ah hmuh nghal theiin kawngka biang mai ceiling ah chuan a lo inkhai hlum a ni. A taksa chu a lo tawih nasa tawh hle a. A lan dan en mai chuan thla khat vel bawr chu heti hian a lo inkhai reng tawh nih hmel a. Police te hriattir nghal an ni a, a lan dan ang mai ringawt ni lo deuh hian he thihna hi a lo thleng reng a nih hmel. Awle, tun chum kan video ah chuan Japanese criminal history a case mak leh dangdai tak mai, mahse a tak ngei ni bawk si, thil thleng chanchin kan ngaithla dawn a. He case hi Mi panga lai mai a zawn a, an thih pheuh pheuh na mak tak phenah thuruk inthup chanchin a ni a. Mi panga te thihna phenah hian hmeichhe pakhat a awm a. He hmeichhia vang hian mi panga ngawt chuan thihna an hmachhawn dawn a ni. Hei hi Hirasuka ruang panga te chanchin chu a ni e. Police ten Minehiro apartment chu uluk takin an inkual nghal zung zung a, thil pawimawh tak engemaw tal hmuh tumin an fimkhur hle bawk a ni. Amaherawh chu finfiahna zunga an enkualna lamah chuan Minehiro khumah chuan ruang pakhat dang Futon hmanga intuam an hmuh belh leh ringawt a. Ruang chu an enchian hnuah hmeichhia a ni a, tunge nih hriat nghal a ni bawk a. Kum sawmpakaw mi Rikako Kamato-i a ni a, Minehiro farnu a ni nghe nghe a. Amaherawh chu half sister an tiang kha a ni a. Nu hmun pa hrang an tiang kha a nih hmel. Mina hero ruang bulah chuan kut a ziak nawt a lo awm a, thu ziakah chuan thih ka duh, Rikako nen awm dun ka duh tih in ziak a. Lehkha ziak atang leh an thih dan atang hi chuan unau ni siin an inkarah nula tlangval induhna a piang a, a rem thei si lo an beidawn avanga mahni nunna la ta mai ang an nih hmel a. An thih dan hi miten an sawi sep sep hnuah an theihnghilh zui ve leh mai tur ang kha a nih hmel bawk a. Amaherawh chu hnuchhuitute chuan apartment kil tin chu an han dap leh ta a. Ruang pathum dang chu an hmuh belh leh ta tlat mai. A ngaihna an hre lo hle a, he ruang pathum an chhar te phei hi chu a rapthlak leh zual a. A chhan chu mithi ruang te hi naupang leh nausen te an ni tlat a. Ruang pakhat chu kum ruk mi mipa naupang niin a dang pahnih te chu nausen mai an la ni a, an pathum ruang chu cartoon box ah pek thlap a dah a lo ni. Police te chuan mak an ti hle a, engtia ruang panga ngawt mai apartment pakhata lo awm reng nge nih tih te chu an han ngaihtuah a, an rilru chu a buai tak zet a ni. Chutih mek lai chuan note pakhat an chhar leh a, thuziakah chuan ka fanu te Ka that tih a inziak kulh mai a, engtin nge he apartment ah hian mi panga ruang a lo awm tak mai hrethiam tur chuan kum 20 hma lamah kan kir leh lawk a ngai dawn a ni. December ni 28 kum 1984 ah khan Japan ram chu khua vawt hle a, vur te pawh a tla hial a. Mahni inluma puan lum leh blanket lum tak tak te sinah an tawm tam hun lai tak a ni a. Khawvawt tak hnuaiah chuan chhungkaw tam zawk chu mahni inluma chhungkua a hun hmangin an eiin an in a, meilum te aiin an awm thin a ni. Amaherawh chu mipa naupang kum ruk mi Toshihide chuan idea pakhat a nei a, khawvawt tak hnuaiah chuan pawna infiam chu a chak tlat a. A nu kum 32 mi Jisuko Kamoto chuan a nitin hnathawh chin thawk turin inchhuahsanin pawn lamah a chhuak a. Tichuan mipa naupang kum ruk mi Toshihide chuan a nu awm loh hlan chu remchanga laiin in atang chuan infiam turin a chhuak ru ta a ni. Jisuko chu hna a thawh zuiin in lamah a haw a, a fapa chu khawiah mah a hmu zo ta lo va. Amah a a zun kual hrep hnuah chuan a beidawng chuan police te a hriat tir ta ringawt a ni. A fapa Toshihide chu a bo hlen ta hmak mai a, tuman an hmu lo va, a kalna tur awm pawh an hre lo va ni. Jisuko chuan a fapa zawnpui turin TV thlengin midangte chu ngen a, thuneituten an ngaihven reng bawk a, mahse a fapa Toshihide chu an zawng hmu zo chuang lo va ni. Kum 20 hial a vei leh hnuah chuan kum 2002 khan Jisuko chuan a fapa Toshihide chu kidnap a nih thu a sawi chhuak a, North Korea-in an ruk bo sak niin a sawi a ni. Jisuko-i rin dan leh ngaihdan hi a awihawm lo kan ti mai thei a, amaherawh chu kum 1970 leh 1970 chho bawr velah khan North Korea chuan Japanese naupang an lo ru bo tak tak a. Naupang an ruk bo te chu an ram North Korea an thawn zel a. Kum 2002 phei kha chuan international news headlines pawimawh tak a luah hial a ni. Tichuan mak tak maiin naupang kum ruk mi Toshihide chu kum 2006 a apartment pakhata ruang an chhar te zingah hian a lo tel ve tlat mai a. Hnuchhuitute chuan engtin nge kum 1984 a mipa naupang bo chu tuna apartment a ruang panga te zinga pakhat hi a lo nih reng tih an hriat kan tih chuan mithi ruh atangin a nihna an chhui chhuak a ni. Engpawh ni se, tu pawh lo ni ta se, engtia hetia mi panga ngawt mai apartment khatah thi phiar mai nge an nih tih hi zawhna lian ber a ni hrim hrim a. Engpawh ni sela, naupang kum ruk mi bo ta hring tunu Jisuko Kamutoi chanchin hi hriat chian hmasak a ngai dawn a ni. Jisuko Kamuto hi July ni 17, kum 1951 ah khan Kitatuko District, Aomori Prefecture ah a piang a. An chhungkua hi an khawsa thei a, an khuaah chuan a awm thei pawl leh zah kai tak an ni a. A pi hi Itako a ni a, Hokkaido rama puithuna thila an mi rawn ber thin a ni. An sawi danin mithi te nen an inbe thei a ni awm e. Vanduai thlak takin Jessico hi kum limi chauh a niin a pa chuan a hnathawhna hmunah a boral san a. A nu chuan pasal dang nei lehin a daih rei lo hle a. A passion leh a nu an inthen leh hnu chuan an chhungkua chu a keh chhe nasa hle a. Chhungkaw tlabal leh nuam lo tak a ni chho ta a ni. A chanchin tlangpui han sawi theih tur hi kum 1969 atangin a rawn awm tan chauh va. Sogato Railway Station-ah rel a nghah laiin inneia sawmna a dawng hlawl mai a, a kum lehah chuan kum 11 mi niin pasal a nei ta a ni. A pasal hming tawpah chuan Okamoto a awm a, Hokkaido-ah inneiin fa pathum an nei zui a. Fapa pakhat leh fanu pahnih an ni a, kum 1975 chuan an nupa inkar buaiin an inthen a. Sawi neuh neuh a awm a, a pasal leh a chhungte a chhuahsan hma hian mahni nunna lak a lo tum tawh a ni awm a. Thenkhatin ngaihzawng a nei a, a ngaihzawng pa nen an tlan bo an ti bawk a ni. A enga pawh chu lo ni ta se, Jisuko hian pasal leh a pasal chhungte chhuahsanin pasal a then tawh tih erawh a chiang a. Kum 1977 bawr velah khan Hadano City, Kanagawa Prefecture-ah a inbeng bel a. Cabaret bar pakhatah hostess hna a thawk a ni. A hna chu a hneh hle a, a chemkalna zawng tak a lo ni a. A hnathawhna hmunah chuan reiloteah number one hostess rank a nei ta hial a ni. Midang a hneh thei em em a, a zeiin mi a kawm hlim thiam a. A lan dan ngainat awm tak mai chuan mi pakhat, Toshio Yamui, a hnathawhna bul maia restaurant neitu pakhat chu a hneh ta em em a. A zunah a uai hneh tir hle a ni. Toshio chuan Chisuko chu a duh bur mai a, Chisuko tan chuan eng pawh ti huam a ni. A chhungte ngei pawh kalsan a huam a. Amaherawh chu buaithlak deuh mai chu Toshio hian nupui fanau a nei tawh tlat a, hei hi Chisuko pawh hian a hre vek a ni. Amaherawh chu an pahnih hian an kher lem lo ve ve a, an duh ang angin an inkawp chho ta a ni. Jisuko chuan a pasal pahnihna laka a fanu chu hruaiin Toshio leh a chhungte bula cheng turin a kal a. Jisuko i a inlan hma khan Toshio leh a chhungte hian nun tluang tlam tak an nei a, hausa viau lo mah se sum leh paiah chuan an buai lutuk ngai lo va, an eikhawp pak pawh an thawk chhuak ve reng thin. Amaherawh chu an chhungkuaah Jisuko i a inlan atangin buaina an nei nghal a. A chhan ber chu Jisuko chuan a pasal chhungte, Toshio chhungte chu a ngai thei lo va, in atanga chhuak vek turin a duh a ni. Mahse hei hi Toshio chuan a ngai thei ta lo va. Jisuko chuan a pasal Toshio nupui chu in atanga chhuah theih nan a fapa nen chuan an ti duh dah ta thin a. Jisuko hi a zak thei lo ve khawp mai a, a pasal hian nupui fanau a nei reng tih hre chungin a luhkhung hmak mai a ni. A pasal Toshio nupui leh a fapa te chu a ti hrehawm thei hle a. Toshio nupui dik tak, inchhunga hotunu dik tak leh a fapa te chu dawt tinreng a puhin a pasal chu a fuih pawrh a, an ti hrehawm thei hle a ni. Toshio nupui dik tak zawk fapa naupang te mai Minahiro chu chaw pawh an ngheitir ziah a, an tih hrehawm thin em avangin Toshio nupui chuan an thawmhnaw te pekin A fate nen chuan a pasal leh a hmeinu Jisuko te chu an chhuahsan ta nge nge ni. Jisuko chuan hmeichhe dang luah lanin dik lo takin mi pa a nei ta a, a luhna chhungkua chu an chhia a lawh tih mai theih turin buaina hlir a chawk chhuak a. A pasal sumdawna chu a tla bal thuai a, hna a thawhpui duh si lo va, a iral lamah a chak si. A pasal thawh chhuah leh a sum hman ral a inmil ngai lo hrim hrim a, a tawpah chuan an sum dawnna ber an restaurant pawh chu a kal hram hram chauh a ni tawh. Kum sangkhat zakua 70 pariatah Jisuko chuan Toshio nena an fa tur mipa a hring a, a hmingah Toshihide an sa a. Kan hriat tawh angin a fapa hi kum sangkhat zakua 84 ah kum ruk mi niin a bo zui a nih kha. Toshihide a bo hnu hian Jisuko chuan fa pathum a hrin belh leh a, an fa pathum te chu 1985, 1986 leh 1987 ah te kum zawnin a hring a ni. Amaherawh chu a fa kum 1985 leh 1987 a piang te hi sorkar hriatpuina in a register ve miah lo va. Japan sorkar registration ah an tel lo vangin a fa pakhat chauh Toshio nena an inkarah hian a piang anga ngaih a ni. Kum 1900 sumkua pathumah chuan Toshio chuan a restaurant chu a tlak chhiat tak em avangin loh theih lovin a hrilh a ngai ta a. A restaurant hralhna pawisa pawh chu kar lovah an chen ral a, a tawpah chuan beidawnna in a khat a, Toshio chuan zuinah a tlak ta a ni. Kum 1900 sumkua pasarihah chuan Toshio Yamaguchi chu a thi ta a. Tichuan Toshio a boral hnu hian a fate zinga a register awm chhun a fanu Rikako chu a pasal hmasa Okamoto hming a chhawm tir ta daih a. Rikako Okamoto tiin registration zawng zawngah chuan a ziak vek a ni. Rikako hi Chisukoi nun tihlimtu leh titleitu ber a rawn ni chho va. A naupan lai atanga naupang hlim thei tak leh thiankawm nuam tak a ni a, Rikako hian cosplay nuam a ti hle a. Online lamah pawh mi hriat a hlawh thin hle a. Rudia Deshihara tiin a indah a, Japanese online blog pakhatah chuan thu a ziak thin a, a thu ziah chhiartu an tam thin hle. Hetih mek lai hian Chisuko in Toshio nupui leh a fapa a tih duh dah a a hnawh chhuah tak mipa naupang Minehiro chu a rawn sei lian ve tawh bawk a. A pa Toshio a boral hnu hian a pa hmei Chisuko leh a pa leh Chisukoi fate a unaute nen chuan inrema tha taka awm thain a hre ta a. Minehiro hian security hna a thawk thin a, amaherawh chu kum 2005 December thlaah a bansan a ni. Police te hian an hnuchhuinaah hian unau ni chunga induhna vanga thina thleng angah an ngai kan tih tawh kha. Amaherawh chu an lo inngai zawngin an inkarah chuan induhna a awm ngei tih fiahna tur dang engmah an nei lo thung a. Note-a lehkha inziakah khan Minahiro chuan a unaunu Rikako nen inthen hran a duh loh thu a ziak ngei a. Amaherawh chu eng pawh an inkarah lo awm pawh ni se an thihpui tawh a. Thu dik hriat a harsa tawh a ni. February kum 2005 khan. Jisuko chu a fanu Rikako nen chuan an chena in atangin hnawhchhuah a ni a, sum lamah harsatna a to vangin an chena in luah man pawh a pe thei lo a ni awm e. Kum 23 atang tawh khan Jisuko chuan mi pawisa puk kualin hun a lo hmang chhoh tawh a, leiba avangin a lo buai reng tawh a, a leiba chhingtu pakhat hmaah amah leh amah inthah tumin chemte a lo lek khum tawh bawk a. Indan an tumna lamah a leibatna pa chu a hliam ta zawk a, man a nih phah zui ta a ni. A chhuah leh hnu chuan kalna tur dang an neih tawh lo vangin a naupan laia a lo tih duh dah thin. A pasal fapa Minihiro chuan a lo pawm hlauh mai a, apartment-a cheng ve turin a hruai haw rih ta ringawt a ni. Chhungkua inngir ngho reng thin, inrem leh ta ang maia nun bul thar an chan dawn emaw an tih reng laiin October ni 12 kum 2005 chuan Minihiro chu hnathawka a chhuah hlanin In lama lo awm a nuhran leh a unaute chuan buaina an lo siam a, Jisuko chuan a fanu ngei Rikako chu a lo rek a. Rikako chuan a theih tawpin a bei let a, thawm chhuahin puitu a va, mahse a nu chuan thah tuma a bei avangin a nu tha chu a hneh zo ta lo va. A nu Jisuko chuan a that ta a ni. Hetia a fanu a thah hnu hian a la buai chuang eih lo va, a chi ai lo va. A hun hman dan a pangai vek. Taxi kovin Minahiro chu steak house a zanriah eipuiah a la sawm ham ham a. A mut a fuhin a hlim hle zawk a, restaurant manager hnenah tips a pe teuh bawk a. Taxi driver pawh ei tur a treat bawk a. Zan dar sarih tang chuan darkar hnih vel zet chu Minahiro hi steak house ah hun a hmanpui thin a. A mak a ni. A fanu a thah zawhah a fashion chu thil ei chhuah puiin hun hlimawm tak a la hmang ham ham thei a. Rikakoi ruang chu Japanese futon blanket in a tuam a, dry ice hmangin ruang chu a pack hnan leh a, a tawih vat tur tih muan nan a ni. Tichuan, Rikakoi ruang chu apartment ah chuan an chenpui ta reng a. Nuchhuinute chuan October thla atanga inṭanin Jisuko chuan dry ice vur ro an zawrhna hmunah chuan a kal fo tih an hre chhuak bawk a. Dry ice block hnih atanga block thum a lei chiah ni awm e. Rikako chu a thianten biak pawh an tum thin a, a chanchin an hriat mai theih loh hnuah message an dung a. Damdawiinah a awm thu a hrilh hlawm a ni awm e. Hei hi Jisuko in a fanu phone hmangin a thiante chu a fanu angin a lo reply hlawm a ni. Tichuan March kum 26 a lo inher chhuak leh a, Jisuko chu Minahiro apartment atangin a insawn chhuak ta a. A chhuah chhan ber nia ngaih hi Minahiro an amah leh amah a inkhaihlum vang nia a hriat vang a ni a, a chenpui pa ber a inkhaihlum takah chuan a bibo ta a ni mahna. Apartment chhunga ruang panga hote chu autopsy tana thawn vek an ni a, autopsy result a chhuah chuan mak tak maiin ruang panga zinga pakhat chu Toshihide-a mipa naupang khawvawt tak mai December kum 1984 a bo ta kha a ni tih an hre chhuak a, ruang dang pahnihte chu Jisuko-in Toshio nena an fa pahnih A register ve miah lo te kha an lo ni bawk a. Kum 1985 leh 1977 a piang te khan ni. Ruang chu kum rei tawh taka mi an nia vang leh an ruh ro deuh chauh a ni tawh vangin an thih chhan dik tak an hre thei tawh lo va. Naupang pathum ruh ro chu an nihna hriat chhuah ni mah se an thih dan erawh chu rinthu sep kual vel mai mai a ni dawn ta a ni. May ni thum kum 26 ah chuan Jisuko chu a fanu thattu ah rinhlelh niin man a ni a, a fashion Minahiro a inkhaihlum chungchangah chuan fihlim a ngaih a ni. Amah a inkhaihlum a ngaih a ni a, trial a hmachhawn chuan Jisuko chuan engmah sawi duh lova lungtum biak ang hlauhin a awm tlat a. Tichuan a fanu a thah chhan hi rinthu a thang nasa em em a. An rin dan ber pakhat chu Rikako hian a thu ziahna blog ah chuan a nu a huat thu leh a lakah a lungawi lohna te chu a ziak lang fo a. Thu ziak hi a nuin a hmu vung a, an nufa chuan inhauvin Jisuko chuan a fanu chu a rek hlum ta nih an ring a ni. Trial ah chuan Jisuko chuan thiam lohna a nei loh thu a sawi ve tlat a. Prosecutor lam lah chuan a fanu chu a thah ngei a ni tih fiahna tur physical evidence an nei bik chuang si lo va. Minahiro khan a tha a nih chu an ring lo bur bawk si a. Rinhlel awm chhun chu Jisuko-i a ni ta tho tho a. Ruang tuam hlawm a, thla engemaw zah a lo chenpui tu a ni tlat a ni. Tichuan July kum 27 ah chuan Yakuma District Court chuan Jisuko chu kum 12 lungin tang turin a chung thu rel sak a. A chanchin hi hriat zui tur a awm mang lova. Amaherawh chu kum 2021 November ni 16 ah Japanese magazine editor Shukan Hosei-in a tarlan danin Jisukai chanchin chu amah laichin hnai tak mi pakhatin a chanchin a sawi chhuak tiin thu a ziak teuh mai a. A laichin hnai tak tia an sawi hi Kuga Ichima a ni a, actress a ni. Jisukoi tunu a ni awm e. Jisukoi pasal hmasa ber atanga a tunu nia a sawi danin a pi chu lung in atangin a chhuak tawh a, tunah hian nun pangai tak hmangin hun a hmang ve mek tiin a tarlang a. He case tawpna hi a ho riau a tih theih a, apartment pakhata ruang panga lai hmuh chhuah ni si ah chuan nu chhuituten ruang panga awmte phena misual hi an khawngaih nge an chhui zui thui peih vak lo zawk niang. Kum sangkhat zakua 84 daiha naupang bo ruhro an hmuh chhuah te pawh kha Jisuko hian a lo dah tha reng a ni thei a. He hmeichhia Jisuko hi mi na mai a ni lo va, a fate ngei ruhro a thuh ruk duh chuan a thah a nih lohna chhan tur hi a tam lo khawp a. A fanu a chenpui a enkawl seilen ngei pawh kha thah a hre loh chuan naupang pathum a fate pahnih leh midang pakhat fa kha a thah duh pawh a rinawm hle a ni.